le tuna zong a lo le tle ta voin ha chuan voin hi 23rd July Sunday ania chuan naktuka market a in open dawna chuan tuna kar leh lama kanin buat sai market enge kanin buat sai theina kar leh lama trading opportunities om tu kanin buat sai theina kan thlir ho nga chuan kan hmasa kan trade nei thei le kan trade la khau kan thlir ho chu chu do ni chuan hmasa bera chuan dxy kan inanga forex trader kan ni traffic to dxy hi kamin analysis ka ti hmasak berna ni chan chu euro le gbp le gold kan trade chuan i per USD kan trade chuan dxy hi kan in hmasak ber tu ni chuan dxy hi kan in hmal thuak thuanga le tuna chart a ani focus tonga dxy kan hui chuan i October 2022 taha kan la bearish chara chuan tuna hian 101 level a hian kan oma weekly a karmasa masale a full bearish kan ne chung karmasa pullback claim kan ne chuan chu enge kan in hauzel lo ni chuan daily a englo taila market structure kan ouch chuan enge kan nei kan ti chuan daily a tuna hian lower high nia lower low kan siam dawna siam thei lawa push le a chuan flash a chumak chuan hei hi weekly high kan daily swing high oh kan daily swing high kan nei ta a chuan tuna chuan hem range a chi eng ani focus do ni adang chu in focus ngai she lo chan chu short term traders kan ye hemi big chu te a hian kai focus do ni chuan forward a ken liang om je chu daily kan bearish a kan main order flow chu bearish oh chiang mem main order flow bearish ani forward a nen lenga chuan enge kar le la a chuan enge kan bei sai thei kan ti chuan high to low flip phei ti dan ka du dan nia tain double bottom kan nei a chu liquidity mo chuan kan chhung kan nei chhung a hian enge kan nei kan ti chuan forward a pakhat ka hmu ha chu kan zone kan mark out ang hei hi order block kan mark zuainga hei hi forward order block ouch OB forward order block kan nei a OB an sin chia to a tle market a higher type break POI chuan enge dang kan nei 4 hour structure tu tian tunai retracement ni engkheng nge retrace do na follow up mai kan shela wa chuan equilibrium chunga zone kan nei chuan ta hian imbalance kan nei a market theng ho hi kan chin chi a favorite game ka mo khang ho khan ni de me chuan enge kan expect thei kan di chuan monday open anga kha chu aron thlengang chuan I enge aron thlengang ka ti om chi hatunai kan soi fi chi do ni DXY euro hei ka main pair trade thin ani chuan enge kan nei kan enang euro a hian euro dollar kan thlir anga chuan a hma ka soi to ka video hle ka soi hei ka trading concept hi ICT concept ani YouTube a endu chuan a awma ICT han lo sar changa ta hian weekly a hian volume imbalance kan nei a hei hian price track ani chan chu kha chu ka strategy chu ron soi vak la mo chuan push chuan tuna hian price in aron feel ta chia weekly imbalance hi chuan chu min back to weekly swing range DXY miang tho khan weekly swing range I'll take this no kem de pani khan ta chuan enge kar le lama kan be sai thang an en le daily anila chuan hei chu weekly kan share to ba han hei chu lo da bo sai tai la poi mo ber to la daily kan en chuan tlai pull back push kan nei ha om je chu we're bullish mo chuan ta hian daily favorite value gap kan nei ta chuan atas chi chuan kar le a enge kan be sai thei kan ti chuan ka ziak thok to ro tang kar le kan be sai thei kha chu apoi mo ber lo enge kar masa kan nei a enge tri kan lak ti kha khatra kan kar le performance chuan
kan soi tuangin imbalance hi an price a hi kan tia tuna imbalance hi kan ron touch ta chi a price in nge ti don monday a tian a siam nga higher chu bi po chu kan nei thei mo ani lo pon monday example danga chuan monday a ain open anga ha ya chuan imbalance zong zoi kan feel thei khami kha chu kan in adapt mai tur ani ma se kan bias chu daily a bullish weekly bullish chuan main bias order flow chu a main thing a kan in focus na tur chu euro USD a chuan bullish mo chuan a se bullish ti wang khan kan short thei lo tin an em ni lo short term trader kan ye hi ka long term vision hi ka pil na mo chuan enge follow ara kan ena chuan kar ma sa chung chang le soyang chuan kar ma sa hang ka soi ta forward kan en chuan kan weekly imbalance forward kan en chuan kan weekly imbalance kan feel thian hei hi Friday Friday ania Friday ya kan chopia chuan Monday kan ena awara lu thale tai la nge kan nei hei lo ti bo tai la hourly kan hourly a kan nei hi chu Monday a nge trade kan nei thei kan en phunang where is Monday ah ah Monday a ka trade la kan soi ma sam ranga hei Monday in open and da Monday a ron in open a chuan Monday in open a ka nga kha chu ka soi to ang khan enge kan tum ber an chuan forward a extend tol tu ka Friday a ala range cha chumi yom je chu pullback kan nei thei ni chan sa sam ti na ta ni chuan Monday a enge kan nei kha kan soi le chu tu ang 15 a hian ACN range chalam ba 15 ni hong ta mai la enge trades kan nei thei a enge quality trades Monday a kan nei chu Friday hai zong zong hi ouch Friday hi arrange chawang hian Friday hai zong zong hi kala weekly imbalance kan la feel zo lo ka ti ha chuan hemi Friday a chan chu shorts ka du chuan liquidity ala phot ka du ni a han chu liquidity ala phot lo ka chuan price a drive thai lo ban chuan heng hai zong zong hi ala kha ka du a Monday a trade kala chu kan en na hemi high liquidity high zong zong ala ka tlai a break a tlai bearish candle kan hmu thei nga tlai mi hi hetlai a form vel a hian short ka du ni asan chu liquidity chunglama kan la 4 hour extend na short kan lower time frame a chuan pull back na chan sa sang ta ni chuan eh lower time frame a an chuk lenga kapa replay hi a che te a hi ka fix thei ve le video te po ol sam zo ni chuan hei inchina kan 15 minutes soi tho ka ni chuan enge Monday a hian trade na lut tuk tak mai easy trade textbook trade liquidity kan nei a headline ka hmu khan shorts ka du ka ti tro chuan headline hei kan swing low an ta kan swing thì han lo ro se boi na lo ha zo kan swing low hi aron break a chu chuan market structure shift aron siam ta ni chu chuan market structure shift form chuan enge kan du thin kan ti chu kha heta shift kan nei ka hmu vel a hian ha lower time frame a trade coloring ngot lawa higher time frame base in trade kan la thin a di ha heta break of structure chunga kan la liquidity kan la chu chuan lower time frame a shift a thlena chuan kan trade du chu kan nei thei first stage chu tah hian imbalance kan nei a 5 minute 5 minute favor gale group kan nei a chu chuan a ken tel chumi chu enge ni tel kan ti chuan fifth kan ken chuan chu kan equilibrium chung zone a a in extend bawk a chumi chuan enge min entir kan ti chuan trade kan la kan trade la na ha optimal entry zone a kan set mai ang mo equilibrium a pawh set thei a stop loss high kan cover anga chuan kan target tur chu ACN low last liquidity hei hian 1:4 R vel Monday a trade kan nei a kha Monday trade ouch my bad Monday trade na lutuk tang mai chuan Tuesday ron nia Tuesday a Monday a topa asan chu ngati nge he ta a hnuai sam song kan target kat lo ka ti Monday ani wang ni first of all Monday a chuan a hai hi a strong thin lawa kan duang zonga kalpon chu chu ati chianga chumi chu Monday trade kan la zo khan
ASEAN range chu lo ti lang thui lo lok tai la kan lak zo han heng sell side liquidity kan la han hemi low hi kan break thei lo ta ni ouch ka zia ngai mu me ang hemi low hi kan hmu nghian a hniam ber lai hi a hni hetlai veilam panga a hniam ber lai hi 1.12045 vel ni 1.12037 a break kha kan hmu lo a hemi hi break thapop se chuan hei hi hemi trade hi a hold thei din ani ma se New Year ka ron flash chho le hala vai okay hemi chung zong zong liquidity a hian liquidity dang alo om ati chu wang chuan enge ka ha ka ti chuan heng liquidity zong zong a la ki ka ha phot ani chu chuan enge isiren chi kan en le tanga chuan kha kar ma sa ka soi du kar kha chung ka trading ideas mi pe mai ta ni kar ma sa Friday arrange a extend na chuan chuan bigger pullback kan hmu dong kan hmu theina chan so ma chuan shorts kha ka en ta ni tiang khan ni mai ta complicate vak angai lo trading hi ma se complicate vak ngai lo ti han heng complicate an complicate thil kan lo complicate zong zong to na han heng market kan share dan te kha hmu ta ni ve na ngo chuan he kan hmu le kan ni chuan heng chung zong zong hetlai sweep hian tlai lo hi duanga sweep lo wangin hemi chung hi alak le ngai ni chu chung ma tingi alak le ngai na san khang ha chu ICT concept kha lo hen na ke ai na soi fi thiam fe a tram khan ni ziranga chuan Tuesday ron ye Tuesday minute 15 bok ki ke le tai la Tuesday Asian range ka hak thina Asian range trading Asian trading zone ni Asian range ka hak kher ma tinge an chu Asian range chu no trading zone ni top euro USD kan trade chu mo pe da in trade zone in thu thu ni chuan shit liquidity ala to a trade kala du to ni enge chuan nga tinge ka chuan eng trade nge ka lak the enge ka lak the lo chuan ama kan soi tong in tlai hai lak top hi ken du Asian alak Asian chung hai lak le phei chuan trade ta ka to trade ka du top to ni zo chan chu ka baya sania chuan market structure ka entry mi ron pe chuan mo formo te loin ka entry ang chuan first chuan Asian range high hi liquidity oma hemi kan liquidity a hian market structure shift min be bok ta ni ta hian chiang takin alanga shift chu chuan enge min hmu tir ka ti chuan price kha hnuai lam join a kal du ti na chu price wanted to go lower mo ma se wanted to go lower ra chuan tlai hian imbalance kan nei a 15 minute nga tinge 15 minute time imbalance kan lak nga te time trade lak lo ti kha zo na om le thei ta he tai nga te trade ka lak lo chan chu ka trading zone ka sia hei hi New York 130 zone vel ani New York 145 chumi chu London in open ma Frankfurt in open ni khang rong rong kha hei thil complex sang sang kan la kha ti han ta ta khata kan da lu thin ni chu chumi chu chum chuan trade in enge trade thala wan te non don tiang chu ngai thin ta chuan hemi shift ka hmu le hian kan go lo war don ti kha ka chiang hei market khan aron ti chiang le zol ta ma se nga tinge hetain trade ka lak lo san chu kan soi tong khan hetlai hai hi liquidity lan in san chu London a line open lo bang London hian a chance nei that chu market high em lo siam nan hian euro USD big anga chuan a nei sa le ma chuan high danga siam le phota a high danga siam na hemi low break mai chu entry ka tum lo ngo hemi low hi a break ka nga chuan hemi shift ka nei be hian trade entry hun ani ka tia chuan trade entry hun ni ka tia ka lower time frame ka chuwa entry ka zong mai tur ani chuan first of hemi a break ma kher po hian kan entry theia ka entry tumna masaber chu hemi a break ma hian headline 5 minute order block nal lu tu tam ei order block chiang lu tu ni order block a in entry limit ka da London session a min trigger lawa ma se New Year ka ron trigger ta chia chu chuan enge trade nge provide kan ena
stop loss chu 8 pips vel an ta on chuan enge kan main target ka ouch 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 kan main target tur chu liquidity mo liquidity true liquidity ka trade kan trade down di ha hemi liquidity hi awm sa bera hei I price an chu le na chance a awm lo ti na ni lo ma se 7R vel an ta Tuesday a trade chalu tu ta mai kan hua tại hian cái actual trade cha chuan cái actual trade la ka hmu adang karon hu jonga ta hian cái actual trade chu ouch hemi kan break hian headline hi kan kal to lawang kha ka ril ruwa ka da da chuan headline gap te reuh te kan nei a 50 min ten hemi favor gap kan feel a tlaya break down om hi 5 minute a hroi la ron la chian le chuanga kan hmu thei nga heta gap a feel a ta change of character a awma ta point entry thal tu ni tlai poi ma se entry tha ani ma se na tinge hetain kan entry lo an ti san chuan 15 minute part lek ve kala ni mo hemi zong zong hi hemi in car chhung mi heng ho chu noise vek chuang chuan stop loss kha he ta kan da ngai don ta he ta kan da don stop out na chance sa kha kha chu depends mo news saron news day ni lo se chuan hemi ha ya hian an da nga entry kan siam thei du du thau ma se news day ni chuan tah hian ka short chat tlai hian in ka hria chuan break even a hita new year pa ka trade lo a trading opportunity thal tu mai Tuesday a ron provide a chu ma se kan la lo chuan Monday kha chu trade chu ka la ka profit nen te po rem zong ka ron songa rem lo le IG lama hanga post ve thoin en du chuan profit ve kha chu poimo per lo enge kan tum ber kan ni zon thiam mo chuan i follower a retracement kha kan hmu kan be sei thei ta daily favorite daily FVG field tu khan chuan Tuesday ha sell off kan nei tha boka chuan enge Wednesday kan nei le Wednesday hi atiki em ma san chu Wednesday a swing break pull back flash Wednesday tiki na san chu kha minute time frame pakhat a chi kan nga thei lan chan ni 15 a hian market a chiang teo chuan Friday a hian kan nei le chu tah hian Asian range kan nei a chuan sell lama kan in focus awangin liquidity to liquidity mo sell side liquidity kan target tu nia chuan buy side liquidity khong e om heng ho zong zong hi buy side liquidity heng kan nei zong zong hi buy side liquidity ni heng liquidity la hi chuan shorts kha kha in ring to ta chumi in a influence conference chumi ne na conference om chu ta hian 15 minute 15 order block kan nei ta mid 15 order block kan nei ta enge ka trade du ka ti chuan Asian range chania chuan ta point china kan zer tu rang thau London hian high le low sim chan sanai ka ti kha hei trading thal tu tak anga mo heng ho hi retailer ho cái ni po retail trader set thau kan em ase kan du ber chu institutional ho khang big market how flow kan du awang han chu chu ania market a kan zer chiam ber chu nga kan ti zon liquidity kan hmu nga kan hmu thiam ngai ta kan hmu hian ta low kan break a hei hi trading opportunity ang hin an ngai thei ta ni ma se kan ron entina retracement mong chang in tian kan zia anga tah hian hetlai flush kan nei ta flush atangin ka zinga kan chuk thata impulse move ma se kan ron chho lam hi impulse le thein kan ron chho vi shape recovery kan ron ne chu mi om je chu hemi chunga hian veilam pang chunga hian liquidity lo awm mo chu chu kai po ka in zir thar tho ni kar ma sa han tah hian trade ka zonga lower time frame a chu chuan SL a hita ma se a poilo chuan chan chu in zir tho kala ni kai pon chuan hemi break of structure kan ne hemi hi entry ka zon na kha ni ta chuan khang ho kha ani deuh mai ta chuan heta liquidity kan swap a ta OB tak a ron ta cha ta OB ron ta si lo wa han upper liquidity kan nei awang khan heng ho hi ron ta vek ani chu chuan enge kan trade nei thei kan ti chuan Wednesday a chuan
it should be like this, and high of the OB, which is 8.7, and sell side liquidity